In awm rawh se. Amen. Kan helai kan revival tawp zan a lo ni ta reng mai a, lawmthu te pawh han sawi ve turin kan hria a, bialtu pastor in min rawn bia a, Pathian khawihna te ka dil a, i chhungkaw harsatna hi ka sawi ve vak ngai lo a han dil a, hei kan lo kal tun ni lai thaw leh ni bawr vel atang khan kan tunu Vaileng tle mi kha kum ruk mi chauh hi a ban a na an tia na ti em em mai an tia tichuanin an rawn en tir a doctor lo awm mumal lo nen tun zirtawp ni kha an exam hun tur a ni bawk sia tichuan a khaw a lo sik a. Tichuan, doctor ah va kal a, vairel te doctor lo duty lo bawk nen a tawpah chuanin an tlan chhuak ve a, kan mawng anga helamah lo tlan chho pui mai rawh u ni lo leh si, Silchar a maw Kolasib a maw kan ti a. Chuanin harsatna kha awm ve thei tho a nih avangin helaiah rawngaw nuam ka ti hle mai a. Tin, unau nu Zualbawi pawh khan nuam a ti ania, a zai tha thei hi ka ti khawp mai a, ka lawm hle mai a, Malpan malsawm zel sel a. Chumi a nih rual chuan Zaninah hian inkhawm vanah loh theih lo a hawn ngai lai a awm a, nizanah hei ka driver unau Pahminga nupui unau Nova Zami amah chauhin a awm a, A laizawng te pawh kawn an awm a, ni Bethlehem veng thangah an awm daih bawk si a, tichuanin a lung lam dik lo kha ka lungpu chawl tur angin ka hria a, ka muhil ngam lo reng reng a tia nizanah ka ka nupui ina min rawn phone ni ta se ka ti teh ang a hlawm dan tur chu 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 hminga hi Enge ni pum khat kan nih avangin ka zuk hriat thiam pui a ni. Chuvang chuanin haw loh theih loh nizanah an nu hu tawh lo a nih chuan China a mut leh loh khan taksa lam harsatna tawk thei anga tih te kha rilru a awm deuh avangin kan bang khai ta deuh a nih pawhin kan awm ngai dawn a ni tih lai kha kan sawi lawk law law duh a. Ka hmuh ngei ni ka hriat kha zanin a hel inthlak daih mai a. Chu chu ka kalsan a, helai ka sawi dawn a ni. Zawnei Isaia pungkua chang ruk hnathawh deuh mai ah hian a hming ah chuan mak tih chauh kha ka chhiar duh lai a ni. A thu ka chhiar Lalpan hman min sawm chak rawh se. Amen. A tawi man a. A hming ah chuan mak tu hming maw? Isua hming. Eng nge Isua hming i tih mai i ti mai thei a maw? Lal Isua'n Exodus kung thum chang 14 ah khan Mosia hnenah Pathianin awm ka ni a ti a. A aw ang hi zir dawn ta ila tuman kan zir chhuak zo lo vang a, mahse awm ka ni a tih deuh tur tur hi kan ring deuh a. Chu awma chu Lal Isuanin Lal Isuan Johana pumriat chang 24 a awma ka ni a ti ringawt ni lovin Israel fate huai chhuak tura Pathianin Mosia tel khan min tirtu chu tunge maw i nih le? Tunge tir che min lo ti anga engtin nge ka chhan ang? a ti a, awma ka ni. Awma chuan min tir a ni i ti dawn nia a ti a. King James ah khan a han sawi ve thang lain a sap tawng thiam ber ang che zangin I am who I am ti nia. Chu chu Johana Bungriat chang 24 ah hian Exodus ah khanin Mizo tawng chuan awma ka ni tiin kan let ta a. Chu chu Johana Bungriat chang 24 ah khan Lal Isuan a ni chu ka ni ti nawi lo chuan in sual nei reng in in thi kual ang a ti a. Mahse King James ah pawh khan in en chuan If you believe not that I am he, you will surely die with your sins tih kha a inziak a ni. I am a ni chu maw? Awma, awma, a ni ni loin awma, mana Mosia hnena awma tia inlar Pathian kha ka ni tih i lo a lo chuan in sual nei rengin in thi maw lo a ti a ni. Tichuan, Pathian awma chu Lal Isua Krista a ni tih kan lo hre ta a. Chu hming ropui tak kan putna chhan ah hian hlu deuh mai a awm a, pakhatna chu vanram luh kan duh vang a ni a. Chu vanram luh kan duh chhan ber a chu Lal Isua hming ah hian sual ngaihdamna a awm a. Ring deuhin kan sawi anga Trinity ah hian chhandamna awm lo a kan ti ange, ring deuhin chhandamna a awm lo a ni. Setanan a hmuh bawk lo a ni hei hi chu. Mahse Isua hming ah sual ngaihdamna baptisma kan chan hian hlawhchhuah te kan tawk a. Isua hminga sual ngaihdamna chu thuthlung kan sawi hian Paula leh Silan ngei pawh Philippi khua tang inah an tan tir a ni kha maw? Kan hria ni tir u. Isua hming hi a hlu teh a nia, mahse mi intawrh nan an lo hmang a, mahse kan tuar reng dawn lo a, khua a par dawn tih kan thinlung a awm se. London nula pakhat kan kohhran ram pawh khan number 44 velah a hlat pu thar a khan awmin ka hria. Take the name of Jesus tih a sap tawng a an leh din hi a awm a. Lal Isua hming i pu ang u tih hi El Baxter tiin a inziak a kan kohhran ram pawh khan Lydia Baxter-i a ni. Lal Isua hming hi chhandamna a ni tih a hriat avangin, Lal Isua Krista hming hi damna a ni tih a hriat avangin Lal Isua hmingin baptisma a chang a, damna a lo chan ta. Chumi atang chuan hla a phuah ta, Lal Isua hming i pu ang u, lungngai riangvai fate u, engtin nge ti? Thlamuanna a peng chu ti rawh. Hallelujah Lalpa fakin awm zel rawh se. Thlamuanna a pe ang che u, engtin nge ti zel khawiah pawh pu ang che u. Valkawnah pawh kan hmu a, Muanlungthu ah pawh he khi ta cham ring u. A Zoram lung leh vangah chu Isua hming chu India ramah hian puan turin he Kohhran hi Lalpan min ti ta ni chu mawle. In ngaihtuah ngaiin a hming a mak em em a chhan chu. Petera te leh Petera leh Johanan rawng an bawl tan tih khan tihmawh te thil tih bung thumah khan kawngkhar mawi an tih bulah khan ke bai damlo awm kha maw eng emaw anmahni ah beisei nei ni awm takin a awm a ni. Beisei kha neih hmel riau a ka va thei. An smart dun sia Johana leh Peter kha an nal dun sia le e bai kha lo kal a a lo kal a nih kha ke bai kha beisei a nih hi. Maw? Mahse, Petera'n tangka leh rangka chak pek tur che kan nei a. Kan nei chhung Nazareth Isua hmingin kei kal tawh rawh. Hallelujah! Keiin a kal ta tih chu ka ni. Maw? Keiin a kal ta a ni. Lalpa Isua fakin awm rawh se. Keiin a kal ta tih chu maw? Khatia ka ke buai. A ka tia tih loh chuan a fiah lo. A fe. Ai, kan thu sawi hi a Hebrai tawngah chuan a Greek tawngah chuan ka ti ve ngai lo a. Hebrai erawh chu ka zir nasa khawp mai a. A chhan chu Jerusalem a kal ka tum avang khan ka bei chiam a ni. Mahse, ka ngaihtuah vang vang a, nupui fanau tel lo a nuai tel zuk man lo kha ka ui ta deuh a, ticket man tur ka pek khan a lam puk lo ka cancel ta. Hebrai tawng nen Greek Greek tawng nen Greek lehkhabu hi chha deuh ka chah tel bawk a, Greek Bible Greek lehkhabu ka chah telna chhan chu Bible sikulah kan thawh ve chen vang a nia, a tawp phei chuan principal. Ka sawi duh chu a Hebrai tawng leh a Greek tawng tih lam kha ni lo ta se la, Mizo tawng a ni ka sawi dawn a ni. Mizo tawng hi lo fiah berin ka hria a, a helai hi kan ti lo lawk mai ti a ni. In mu in mu thu in mu thu hman lo tur a ngai ta ila. In ngaihtuah ngai em? Aibawk bialah hian lal chatuan a kan awm em aw? Kan awm pawn ka tih chhan lo cheu a, kan awm em? Kan awm lo teh ru le. Policy pah khuan a hi veng hming kan sawi thin a. Chatuan neitu nia a ni chu a lo let leh dawn a ni maw? Chhim lamah sawn thingfal a kan upa te inah kan thleng a, kan fapa Lalchamreia kum 35 mi niin min rawhsan ta a. Chamrei maw? Kan khawvel hming hi a ho lutuk, Lalchamreia pawh a chamrei lohna khawvel a ni maw? Dam ho pawh thi daih lo. Thi ru, dam ho a thi daih tawh, a dam tawh lo. Kan thu thuk phur a pawn zing zual dai. Tak tak a nia aw. In awm ve. Keini ho hming hi chu a ho tak tak a. Lal Isua hming hi sual ngaihdamna a ni a. A hming a mak em em na chu Solomona na tia mak tur ni ul pahnihna bung ruk chang 32 ah khan Lalpa i mi Israel te ni lo hnam dang pawh helam Jerusalem a sawi na khawiah an rawn tawngtaiin nangin i awmna vanah lo ngaithla la hnam dang te pawh an koh dan che apiangin tih la chhang ang che ti Lalpa fakin awm rawh se. Amen. Chuvang chuan maw? Tute emaw kan Pathian hming chu Isua in tih hi a dik lo. In pastor chu Lalram nghak a nia, Aizawl ah pawh, Vairam ah pawh, London ah pawh Lalram nghak a nia an ti ang a. He khawvel mihring hming leh maw keini tawngkai lo mihring hming leh Lal Isua chatuan mi hming kha compare chi a ni lo tih kan sawi duh a. Mahruaiin. Lalpa Jesu a han tia a tel tawh lo a ni. Maw, hei hetah hian Hmartawnga ka biak thin unau pa hming a awm a. Manipur-ah chuan Lalhminglin a ni tawp mai ni. Amah hmu lo tan chuan hmeichhia nge mipa hian lo rem. Kei pawh hi Manipur-ah chuan Lalrinawm min ti a. Mipa nge hmeichhia tih kha ka chiang lo reng a ni. Min hmu lo tan chuan maw? Lalthianghlim an tih khan a awm tawh bawk si lo, i awm bawk si lo, a buai thlak vek a. Engpawh ni se, he hmar chuanin Isua an ti ve lo a, Isu an ti a. Hei, tha deuh unau ho hian Lalpa fakin awm rawh se an han ti a. Pakai Jisu in vah chuan awm hian an ti daih a. Chu Jisu nih chu Jisu ka hriat loh chu maw. Tha deuh in Jisu an tia, Maro in Isu an tia, Lusei ho in Isua an tia. Paite ho in Lalpa sawi nan Topa kan han ti a. Tichuanin Sap ho in Jesus an ti a. Chuanin Hindi chuan Isu Masih an lo ti a. Thenkhat phei chuan Isu Masih kha washing machine an la hriat khawh mai ta. Tichuan Hebrai ho in YHWH Yahweh maw thenkhat in Yahweh an tia Yahweh tih tur a ni lo Yahweh kan ti kan nia hei enge ni vaiva rah ram ri ang deuh Yahweh Tikhan a fiin ka ding a, khatia kan tih theuh khan kan Pathian hming chu kan lam ta a maw? Chung ho zawng zawng ah chuan Trinity in hmu em a awm lo ni tirh. Tin a mak leh em em na chu Pali thu pali thu ro phi lo lo tur an ti ngai ti ngai lo reng in hmu tawh em? In la hmu lo ang ti lo. Isua hmingin thu ka pe che tih hi thu chi. Mahse, Lal Isua huat zawng tak a ni lo. Inawi Mathai bung sarih. Lalpa, Lalpa, mi hi na zawng van ram ang in lo. Chumi ni ah chuan mi tam takin Lalpa i hmingin ramhuai kan lo chhuak, Isua hmingin ramhuai lo chhuak hi. I hmingin damlo kan ti dam, Isua hminga damlo ti dam thin, Trinity la ni lo zel. I hmingin thu kan sawi, Isua hminga thu ka sawi thin. Maw? Tinga, Nangni thil sual titute u ka hre ngai lo e chu. Ka hnen a ta ka bo rawh u, Lal Isua khan vai ho a hau dan tur hi ka ngaihtuah a. Mujhe tum lung malum nahi hai, yahan se bhag jao a ti ka ring a ni. A ti ngei ngei ang. Maw? Ka hnen ata kal pawh rawh u, Ram Isua hminga ramhuai dawt chhuak thin. Isua hminga ramhuai hnawh chhuah hi Lal ti Setana hian a phal a, hriat tur chu. Isua hminga tihdam rawngbawlna pawh hi a phal a. Isua hminga sual ngaihdamna chan hi a phal loh avangin Isua hminga sual ngaihdamna chan hi a phal loh avangin a khat tlat a, ten awm a ti a, hmuhsit awm a ti a, nuihsawh tlak ah a ngai a. UPC nihna angah thenkhatin a ngai a, UPC nihna ni lovin vanram kaina tur a ni. Lalpa takin awm rawh se. Tichuan, kan keng lawk ang a, Isua hminga sual ngaihdamna kan chan a, Pathian chu chung kan hriat tawh hnu a thlarau thianghlim kan chawn tawh tawh hnuah pawh Efesi bung ni chang 30 ah khan Pathian thlarau thianghlim chu ti lungngai su tanna ni tan amah chuan chhinchhiah tawh kha tih a inziak a ni. Helai hi Pathian thlarau thianghlim chu ti lungngai su tanna ni tan amah chhinchhiah tawh kha tih a hi hei he chhandamna chu kan chang phei na turin thlarau chu kan chang a ni maw mi? An ti thin a ni. Mahse maw, khata lehkha thawkte kha Isua Pathian a neitu, Isua hminga chuan ngaihdamna changtute an ni. Maw, Lalpa Isua fakin awm rawh se. Mabiaki entir nan Mabiaki nen kan inngaizawng a niin tia aw, lawkana kan inngaizawng teh ang, ka nupui a lo ni ta a, maw, a fiah nan. A fiah nan Mabiaki lehkha ka thawn ta a ni. Chuan Mabiaki kha lehkha ka thawn a, rinawm takin lo awm reng rawh aw, Maitei kha uluk deuhin lo enkawl la, khawngaih Maremi kha Maremi khan a lo dawng a ni. Tichuan lehkha a kal sual ta a nih chu. Maremi, Aii! Pastor rinawma min hmangaih dan hi aw lehkha ka thawn kha mah remi ni lo mah dik ni lo a fem Efesi kohhran lehkha thawn kan tih hi lama mi ho tan a ni a Isua hming a sawi theih dam dam a Krismas an tute tan lehkha thawn a ni Hallelujah Lalpa Isua fakin awm rawh se Amen. Nizan mi vawiin ami ka sawi kha chu sual ngaihdamna thuthlung lai tak hi Setana hian a hawl lutuk a min khap bur a, a khap bur mai ni. Pathian thlarau thianghlim ti lungai sultan a ni tan amah chhinchhiah lo kha tih kha an chang khan ve tho thin a ni. Tin, Isua hminga sual ngaihdamna baptisma ka chan tawh hnu a, maw, Isua hminga Thlarau Thianghlim ka chan bawk tawh hnu hian, hei hi chu khawvel ka khelh mai ni a ni a, awi sual si kan tak lo e, inlam vak a, inluhlul si, mipa chuan ti ngam lo mai thei ni, chu ka ti fo thin le. Hriat reng tur chu Noah lawng kha kawngkhat entirna a nia. Noah lawng a tuk tir a, Pu Huaiin a sawi lo. Jafeta te ho kha nitin mai khan an pu, an pa hnathawh kha lawng tuk kha ni mai a, Jafeta te kha a nia lo, Hama te khan la tawng hian thei lo. Jafet i pa in enge phawt te Jafeta khan nang mai mai nia la ti e ti a. Pu Huaia hi thil a hre mak thei khawp, Reverend Zalhuaia nang mai mai nia a tukah han zawt leh ila. Feta i pai leh nge tih a lawng a tuk ngai nia a ti a nia. Khatiang reng reng khan lawng a tuk a ni in ti tawh ang aw. Lawng a tuk thin a lawng tuk pa a ni maw. Mahse an ngaihdan chuan mi a a ni. Lawng a tuk tawh lawng in tuk tawh maw. Kohhran hlimthla ka sawi dawn a nih chu. Tichuan chu Kohhran hlimthla chu lawng a tuk zawh khan lut rawh ve ti ta a ni. Luh hi dawn khan Lalpa ka tuk rei tawh si ka chuang peih lo a ti reng reng a. Lawngah khan chuan tur a ni. Biakin hi kan sa rei tak bawk a ka lo chaw dawn hi ti vel mai mai nge. In lo ti vel mai mai nge. Biakin hi kan sa rei tawh bawk a lo chaw hahdam nge in ti mai a ni a dik lo a ni. Tin, baptisma ka rawn chang anga in pawl awm si lo in kan pawl ah awm kan ti lo a Isua hming neitute zinga tel kha ni zawk kan sawi maw? U leh P leh C hi engmah a ni lo. Mahse, thutlung UPC hian a puan thin avanga U leh P leh C zawk chu kan lo ni tih lai hi kan chian turin ka hria a. Kei ang tluka UPC hmusit in awm lo reng reng eng atan mah ka ti ngai lo reng reng. An an hlim lam kan va en pawn ka pa in ka mawng ta mah min photo i tawih zel a ni. Chuti khawpa UPC hmusit chu kan ni. Mahse. Lal Isua hming hi a lo ropui em a, thil ti thei a lo ni a. Khawvelin an lo hriat loh avangin engmah ti si lo kha UPC ho kha kan hmu si tak. Engmah ti si lo e awr kha a nia lo. Aw. Mahse, lawng a chuang chin kha nia chhan dang a awm tlat ni. Chuan Pathianin Noah hnenah khan engtin nge tih kha sawi thiang leh thiang lo bawkvak a kal te, chung lam leh hnuai lam ami kha lawngah khan an lut vek tur a ni tia Pathianin lam thiam bik a neih loh zia Kraws lim kha tah khan a lo lang. I nawi lo chuan Johana hmua chhiar rawh u. Mosia in rin chuan kei mi ring tawh tur a ni. Mosia chuan ka pa chanchin a ti lal zeng chuan in a ho vek ang, kei pawh helaia rawngbâwl turin ka awm lo. Mosia chuan keimah chanchin a sin a ziak ni. Hallelujah! A tha khawp mai ti ru. Thuthlung kan tih hi Lalpa min pek hi chhamdamna a ni a. Tah chuan sawi thiang leh thiang lo ka awh chu nge kan tih chu a ni. Nangin a i lo thiam leh thu. Sami te chu ka sam a, lo lut lo mah se mi leh an ti sia. Sawtiang chu suar reng ka duh lo reng reng, i nu leh va lo lu duh la, kei chu ka rang reng. Petera hnenah Lal Isua engtin nge tih kha? Sa engtiang leh thiang lo Fulia fa vanram atang van atang lo chhuk thla kha Petera inlarna a hmuh tir a, Sa engtiang lo ang chu ka ei thiang lo, ka ei thei lo Lalpa hetiang hi keiin ka tih thianghlim tawh chu thiang lo i suh. Hallelujah! Lalpa Isua fakin awm rawh se. Amen. Uiretute kha ti rawh, a uire nasa a ni awm e. Mosia danah chuan lunga tel hlum ngei ngei tur a ni a, an va hek a, lo kal sup sup mai a ni. Hminga hi a mu tlu deuh a, han ding teh lek. Lo kal bawk hlek a, chuan a lo kal bawk. In pathum khan rawn hek, an rawn hek a ni ka bulah khan, ti kha Isua. Inzinga sual nei lo in der ru le. A thu tawh rawh le. A thu tawh rawh le. A thu tawh rawh le. An deng ngam lo. An sual a ni duh lo. Sual nei ve lo ni awm ang heng ha. Maw? Sa mite chung sa an lo duh chuan kei chu a ka ti ve peih ta lo, lo ti ve ta ro. Kan lawngah hian sa ei thiang vak lo ni a lang kha an lo lut zet zet dawn. Lalpan a ti thianghlim dawn a ni. Lalpa Isua ka keng an rak se. A ti thianghlim chu Pawn leh Fapa leh Thlarau Thianghlim ni Isua. Chu Isua hming kan tlawmna chu kan taksa damna pawh a ni a. A taka A taka kan chan tawh a ni a. Zuaia a Agra ah ka awm hmasa ber daih ni maw? Agra kan ram lakna kha chu tihdam rawngbawlna a ni tlat mai. Nau doctor ina an siam hlei theih loh te kha Isua hming khan Kut kan nghat a, an dam a, an an si eng a ni, eng a ni, a awm dan dik lo kha an dam a, Hindu ho kha Isua hmingin kan baptist leh mai thin a. Tichuanin Lalmatiah Meghalaya Thado unaute zinga mi Dam thei lo hi ram eng nge ni Hindu ho lakah an lo inhawi tawh a Hindu Pathian lakah a rap thlak em em Pastor Sawlin a thlak a Pastor chuan a hmel a kawl ta a zuk lo zuk kal la hei kei ka hman rih lo va lo zuk kal la zuk zir chiang rawh lawm luh tur notice rangin kum thum an Pastor in a tawk tawh lo kha an beidawng a an tuk a dam lo kha A ke helai chi zawng zawng hi a hung thla vek a, dam lo reng kha a ni lo a, chu dam lo reng chu tih ngaihna kha an hre tawh lo va, a tawpah chuanin Hindu puithiam hian an kal a ni. Mau hemi rawhung, rawhung hi kha kha inhung vek ang a, bottle ah tui in dah khat ang a, chuan thlengah khan pawisa thir chu tiang kha tiang chu in dah ang a, cheng 20 panga a ti tain ka hria. In dah bawk ang a, tichuanin kar sarih aw kar khat chhung ni sarih chhungah kha kan thisen tel ve tlat nia mawle, ar thisen an thei dawn a ni. A lem hian a tak an la nei fo maw? Ram thisen an pe ang. Chu chu an dampui tur kha a nei tlat mai. Mahse, Chawnglena khan a rawn thlir ngam lo avangin Pu ka ti ngam lo a ti. Ti va dawn che mai em ve, Isua hming i pu lo mi ka zuk kal ange ka ti, ka zuk kal ta a ni. Isua hmingin chu an pal hnu te leh Bottle a tui an dah an lo hman tawh te chu ka lei bawm satliah mai ni lo bottle kha ka vuak keh sak a ni. Lalpa he hmunah hian i hming ropui nan nangin thu rawn sawi la. Heng thil avanga harsatna lo thleng tur lakah he khua i mite hi phum ang che ka ti a, ka tawngtai a. Tichuan an naupang chu Dam lo chu Isua hmingin hriat ka thih ta a ni. Ka hawsan ta a, i ti lo meng a tawi zawngin Shillong-ah ka hawsan ta a, kar khat pawh a tling lo. Ni thum ni li lekah khan helai kha hnai a rawn la ta a, a rawn hnai ta vek a, ka va ti damdawiin a ti ngei na an hriat tawh lo kha, vung sa zel a awm kha. Tichuan an sawn chhuak ta vek a, a dam ta. Tunah khuanin khu. Khanapara bul han chhuk thlak a Guwahati han chhuk thlak a kan inkhawmna ah sawn Kohhran hruaitu tha tak chu pa chu tunah chuan a ni ta a ni. Lalpa Isua fakin awm rawh se. Lal Isua hming ah hian thil tih theihna a awm a, chu chu ramhuai pawn a hre tho tih lai hi kan sawi tel duh chu a ni a. Mi Isua hminga ramhuai hlawh chhuah te maw? Isua hminga tihdam rawngbawlna thawk te chu nuam an ti lutuk. Mahse, Isua hminga sual ngaihdamna han chan lai tak kha, Isua hminga sual ngaihdamna chuan han sawi ta ah chuan Reverend Zai Hmingthara mahni lawka kum 21 a boral kha a ni. Tirhkoh te thil tih pum hi chan 38, Simona Isua ngaihdamna Isua Krista hming baptisma chan hrep lo ti. An sual te simin Isua ringin baptisma an chang a, a ti ni phawt mai na. An sualte ringin Isua, an sualte simin Isua ringin baptisma an chang a, tikote thil tih kha a hrilhfiahna a siam a, ka nei lian tunah hian ama ziak ngeiah chuan. Tichuan, Tirhkoh Paula leh Testim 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 Thel bawk sawi reng ka tum lutuk a ni. Tirhkoh Paula testimony kha maw tho la ama hming lam chu baptisma chang i sual te tlengfai ta che mi ti a nih kha. Tah hian thu petu thu awiin a sual te ngaihdamna Isua hmingin baptisma chang a, a sual te pawh ten fai a ni ta reng a ni. Kristian ding tir te an ni a, a ti ta a ni. Kristian hmasa te khan Isua hi Lalpa an ti deuh kher thin. Kristian ding tir te an ni a, ka sawi leh tur che hi chhinchhiar ang u. Trinity a, Trinity i zirtirna hi a la awm mumal lo a ni a ti ni chu. Trinity kha chu phuah chawp a ni tih kha a rawn hmuh ve ta a ni. Chutiang ang a ni chung chung chuan he Mizoramah hian a tam ber. Lo ka vek si lo an ti em aw. Tih tak tak a ngai lo ni. Kan chhandamna thuthlung hi maw in lo zahpi kan tlem avanga zak tur hi kan ni lo. Noah chhungkua chauhah an zak lo a khatiang mi mak ta duai te an awm tawh lo hunah khan. An zak lo a, lo a an chuan vak vak ngam te chuan engvangin nge Siungsuia kan zah bik ang le? Ti reuh i. Hallelujah Amen. Vanram Vanram an fang teh u, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim lo thut tlar dup chuanin le keini chu kan kai lo nasa u. Kai lo tura kan rin ho zawk lo hian kai suau ang a, keini hi chu kan vak mai dawn a ni. Mahse, Johana hian fiah deuhin min hrilh a, Vanram, hei kan Mizo vanram han fang te hi an mawh ang reng khawp mai a, Isua bak hi han hmu an nei lo a ni ve tak mai na. UPC nu pakhat Vanraman fang chu an rethei lutuk Peter te kha ti dan lo vel. Khatiang a tih chuan UPC nih ngai hlei le. A piang lo Vanrama ka han kal a ti kha nu kha. Ka hre pa kha ka UPC ve hma nia kan nuihzat lutuk a thi daih tawh mah chu. Vanram ka han fang a, Petera te tuin a lo awm a, mau an awm chi ka ti a. Dil a awm ai hlawk a, helai kan awm hi biru kha ka chak zawk daih daih. Vanram kai ve ka ro ro si a, dil a lo awm ringawt chu ni ka peih lo phawt. Pakhat a va kal ve leh a. Paula leh Petera hi vanram kawngkhar an lo ding a, To to tu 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 tawtawrawt an lo hau a ti. Es an lo bel a, arsi pathum an lo bel a ti. Mak awm viah viah. Pakhat lehkha chu, chu tuna ka sawi te chu a ziak a ka kawl te an sawi voice record kan tih ang chi ka nei ve nia. Pakhat leh chu han kal ve a, vanram kha an fang ve ni. Aw mak a in an veng a. Junior Department Sunday Sikul hming ziakna bu mi ho hming chuang chauh a han hmu a, kha vanram kha a te awm kan biak in tiat vel vek hi a ni a, an ni chu kohhran lian deuh an nih avangin mahse hmangaih Johana chuan engtin nge a ti a, Paula'n engtin nge ti? Van tirhkoh chhiar sen lo khawmpui nen te thlengin ni em ti deuh mai ni chuan Lalpa fakin awm rawh se. Van tirhkoh in zavai hian lo kal dawn lo maw lamah ni chu hun kan lungleng dawn lo ni chu ka thu a har dawn lo reng reng. In tih that duh loh mai chuan Kela jayega ai ho bula kan siam reng maw ang a kela jayega aapko chhawk te a ni mai ka kalsan mai ang chu a ka kal daih mai keimah chauh ka kal ang maw mahse keimah chauh ka ni lo ang kan kal ang. Kan zavaia hawhna tur a ni kan ngaihtuah ti. Hallelujah! Lalpa Isuain kan zavaia hawhna tur kan beisei a, chu kan beisei thurin chu a hming lohna turin i pawm tlat ang u, thutiamtu a ni nawm si a tih kha mawle. Ani Isua hming hi chu a va mak em! A bulah chuan mak a, kan thupui kha ni maw? Ka Bible chang chhiar en kha chuan tawp a hun tawh a, mahse a lang lo. Ka thaw dawn bawk sia, ka la ka la hman bik lo a ni. A nginah chuan mak a, a mak a mak ka ti nguai nguai te, ka zan mu te ka ngaihtuah a, keimah chuan ka nui leh var var thin emaw. Ka lungngaih ni ah pawh thi dawn mah ila Isua hnenah khian ka kal dawn a ni a. Atmosphere kar hmangaih chuan ka hmuh kha chu hmel that erawh vangin pathum hmu hlauh zel chuan ka vang duai tur a ni a, mahse pakhat chu a hmu a, a hmel that na in khawpui chhung nen kha a ni a, vang vang mai a. Zanlai hian kan nula te zingah hei a lo deuh tlar te pawh awm mai thei a, ka rin in a thim tu sela he ai pawh biak in en zo nula hmel tha kan nei hengin Teu lo mai. Hmel chhe lutuk. In mobile phone in sik siuh siuh mai an ti ringawt. Tu mah khan he biakinn zim teh pawh hi i en dawn lo a ni. Mahse Johana chuan chu khua chu en turin ni ngai lo va, thla pawh ngai hek lo. An khuangva chu ber a lo a ni. Hallelujah! Aw Hallelujah! Khuangva ber a awm lo. Hallelujah! Tuitlak a awm tawh bawk si lo la Isua hnenah chuan a chhan chu a kam tu pakhat nunna thing an phun dawn a ni. Tuitla te damna tur. Life jacket a ngai lo, life jacket chu Isua hming hi ni tih ka sawi duh ni. Hallelujah. Oh hallelujah amen. Kan life jacket chu Isua hming hi ni. Maw? Ka ngaih tawh a, ka han pen vel a, a ni lo ina min han mial do vel tur lai vel te hi ka ngaihtuah a ni chu maw. Kan siam siam upa te hi an rawn hawi ngelh ngelh tur te hi a phur awm tiraw. Ang ina han mial do tur khan chuan i tling tawk hian ka hria. A nuam dawn hian ka hria tih chu mawle. Kal ve i han feel rawh u, a tak tak tunah hian han cheng ang kha ti ngei tawh rawh u. Kei ka lut zauh zauh a ni, ka lut zauh zauh. Inzinga thu ka sawi theihna tur atan hian Lalpan min ruat a nih ka ring a, vawi thum tui ka tla tawh, ka thi lo a ni. A mut lutuk. He mi hun atan hian Lalpan min ruat ve tlat. UPC hmusit ber tu kha UPC Superintendent a awm hi chu thil nih thei a ni lo reng reng a, mak ve tak a ni. In ngaihtuah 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 teh u. Chu Johana a lut alawm Isua vanram sawiah khan mi pawl vanram sawi ni lo Isua vanram sawi. Tuna mi ho kha chu maw Vanram han fang pathum chi tum ka sawi kha chu Paul Vanram a hian fang kha Paul Vanram a ni. Chutah lut tur chuan insufai te chu a ti a. Isaia hung 33 chang 24 ah chuan chumi khua awm te chuan ka dam lo ve an ti lo vang a, a chhung ami awm te chu sual ngaihdam an sual ngaihdam a ni a. Hallelujah! Dam lohna an awm lo tur ringawt Covid a awm dawn lo. Maw cancer an awm lo hmang a, ril pui phan an tih ang te, zunthlum tih te, BP sang tih te, rannung seh lanna, zun kawng a hnai awm na te cancer, chhul cancer, cancer chi hna a chi hrang hrang khang khan thu a nei pha dawn lo a ni a. Chulai chu kan hawna tur chhat erawh chu Isua hming chang tho tho a ni a. Khawvela mi thil ti thei chu Donald Trump a ni. Donald Trump-a hmingin tunge vanramah lut ang? Tumah an lut lo. Isua hmingin a ni vanramah hian kan lut dawn ni. Aw. Pu Hawla hmingin tumah vanramah lut lo ang tirh u. Hei ha Hallelujah! Lal Isua hming i pu ang. A hming ah chuan mak a a mak ngaihtuah tam poh leh a mak tulh tulh a ni a. Nichina ka sawi kha keini chu kan lo chhuk thla lo ang kan chho hlen dawn. A chhan chu Pathian pakhat chauh awm tlat avangin. Pathian pathum awmna lam kha chu kan hre ve lo a kawng in hre ve in hre ve ve lem sa khat chu ka neiin ka hria ka pek cheu chuan Trinity kalkawng hre in awm chuan ka pek cheu tak tak in hei ka tha hle ATM pawh awm Lal Isua Krista thil tih theihna mak tak khi khawvelin an hmusit a. Engah mah an ngai lo a ni. Zuaia, a tawp ber a ka sawi duh chu Zuaia, mi in hnuai kan luah a, no, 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 mi in hnuai ka ti, mi in hnuai ka leng a, a chung ber zawk a kha a hrang thin an tia, kei UPC pastor in ka nuam lo lutuk man an luah ngam si lo ka ti, engtik huai deuh khan ka han luah a ni. An ru a tuna Vairengtea Pastor a awm khu Zuaia College ah ka lu bawk a, kan pa fa chung ka awm a ni. Mak ve deuh mai chu kha kan in kan in kha tuna hemi kan biak in ang hi ni mai, hemi chung chung leh ang kha kan luh a ni. A ni lo maw? A chung chiah ang a nih chu. A kawt hi kan hung vek an hung vek a gate kha. E mihring tala kha eng nge ni an an rawn ti chhia ni lo chuan mihring nunna tur kha a awm lo reng reng a, zanah hian Purino Purino a lo lut rawh lo lut rawh Mizo tawng dik tak hian Purino a rawn tik thin a ni. An lo kal a, tumah awm lo, thang leh puam thin a, a hlimawm lo lutuk chu lai chu hlimawm lo lutuk. Mak se ka mawle aw rawn inlan ziah suh kan ti a, ka fapa lakah khan intihhuaisa ta ngai a, ka mur ve deuh chauh chauh tak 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 a nia, a tak takah chuanin Ramhuai thil tih theihna Bible ah kan lo zir khang lang tawh si a, lo la zir lo chu ni ilang chuanin tha tur a nia. Mahse, thlarau a khah lo vang a ni thei ngem tih kha ka ngaihtuah a, umm, a ni dawn hi tih hi ka ngaihtuah ta ang che. Ka zam tur ni lo ka tia chawhmei tawngtaina ka nei ta. Chhunah ka chau em mai kan mu tih ang ka ti ka fapa college kal danin kawngkhar kha rawn ri ta ruah ruah mai ni chi chhunah hian tumah lo lut awm si lo ninawm ve tak a ni. Tichuanin kha sikul ah te Pastor saw lai saw i luah mai a inruak pahnih lo ma tiraw te awm e a tha i ni hriat tha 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 lutuk. Ramhuai awm tih kha chu sawi thin lo a ram thin tih an hria a ni maw rawn lo ni chuanin ok kan lo kan lo luah ve ang an ti an rawn luah ta ni chu mawle thlan ni an awm hman ange maw tih ah khan an nu rawn man ta chat mai ni tlangval pali velin an nu kha an bawk bet sawm lo reng reng ramhuai chu ti ve li thlarau thianghlim a inkhah lo chuan lo cho reng reng suh cho chi ni lo ramhuai hi. Kan sawi kan duh a, tichuanin min rawn au ta i hnuai ka leng kha ka kal a ka ta. I bring you in the name of Jesus! Isua hmingin kan au vel a nih chu a thang huam huam mai a ni. Thang huam huam mai a, keimah kha thlarau thianghlim ka khat tawh a, Lalpa khan min ti thinchhe dawn a ni, min ti huaisen a nih chu. Tichuanin vawikhatna khan a chhuak mai lo va. Kan ti leh a, vawi hnih vawi thum ka tih hnuah khan a rawn sawi ta a ni. A tukah khanin, a tukah khan ama sawi dan chuan, I lo lut kha i rawn alh thuai thuai ang hian ka rawn hmu che ti ang aw. Lalpa thlarau hian i nuna rawngbawltu tlawm tak te pawh a lo luah chuanin Setana mit atang khanin. Keimahni ah khan hlauhawm tam tak kha a lo awm ve reng a ni a. Chung zawng zawng pawh chu Trinity ni lo Isua vang a ni. Lalpa Isua fakin awm rawh se. Kan chhuak ta a ni. Thuthlung ka hlen ta Isua ngei baptisma chan duh ang khan a awm a. Lalpa in an phal lo khanglang leh Rawn man leh teh se ka hlawt chhuak tawp tawp lo. Ka ti ang tak takin thla khat tu velah a rawn man leh ta lo. Ka rawn man leh ta a na chu chu ka zin hlan Donald ka fan hlan a ni ta in buai ta a ni. Helai hi hla nasa em em tia an lu a sawn lai. Mahse, Isuan neitu, maw? Isuan neitu te khan chuan in ram huai kha Thlarau Thianghlim a kan khah chuan kan lo ngam phawt mai ang. Amen. Hallelujah. Chuvang chuanin Lal ngaidama hian min ngaidam dawn. Lal ngaidama te nupa an insual fo na khawvelah hian Van lam lal ngaidam a chuan min ngaidam ang a. Lal Hmingmawi hming chhiatna ramah hian Lal Hmingmawia khian min ngaidam daih si a. Lal rinawm a te rinawm lo na hmunah kan Lal rinawm a khi chu a rinawm tlat a. Hmangaihthanga te i hmangaih theih tawh lo na hmunah hian Hmangaihthanga vang lal a khi chu a rinawm tlat a, min hmangaih reng a. Kan sual ber lai pawhin leh kan tih that duh loh lai leh kan khaw lo a zawng zawng nena kan tan chhiat laiah pawh minung tang tangtu lal ngai lama lal dawhtheia lal hmahruaia khian kan hma a hruai a, a dawhtheih lei min zah kha. A lainatna in min nghak a, a hnena awm ve turin min kawp a, chumi hmun a thleng ve tur chuan nang leh kei hi min han buatsaih hi chu kan vah nei a ni. Chuvang chuan a hming mak Lal Isua Krista hi a ropui ka ti a, Krismas kan lo hmang leh ang. Lei a lo piang van lal ber a chu tih hi UPC te chuan sak nuam kan ti a, UPC ni lo deuh chuan lei a lo piang van lal ber tawp tu tih a tih pawh a ni maithei a ni tih hiahin a hming bawk a, Lal Isua Krista hming kan put chhan hi chiang ila loan la a bikin kan sak chhan te hi te hi a ni tih hria ila tunge maw kan puh lovang a, kan ru theih theih lo hunah Maw tute maw kha kan puh lo ang a, tiraw upa fak a kan general ho min pek tha deuh lo vang a ni tih lam kha kan sawi tawh lo ang a. Heng tih vel chu in ti ngai chuang lo a tia i lo ti tawh ta a, min preventive measure kan apply rawk a nih kha. In in tlawh in tlawh khalh lawk loh chuanin a buaithlak dawnin ka hria a. Chuvang chuan Isua Krista hming hi a ropui ber a ni. A ropui ber chu Lal Isua Krista hming hi a ni. Kei pa hnena ka hek chu ring suh. Hektu pakhat in nei inrin Mosia kha Mosia inrin chuan kei mi ring tawh tur a ni. Mosia chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chanchin a sin a ziak ni tih seng chuan kan va duaitu. Mahse Mosia chuan keima chanchin a sin a ziak ni a ti. Lalpa ka ngaihna a ni. A hming mak a, Lal Isua Krista ropui ber rawh se. A thutianghlim ka sawi ka chhiar te, kan zat ah Lalpan mal min sawm sak rawh se. Kan tawngtai ange.